Dear John Chapter 11 Ziaktu, Mawite Bawihtlung Lily nang Coca-Cola leh Sprite vel va lei rawh, keinin ar kan lo hem ang. Urlawk zan a ni bawk a, tlaivar ngei tumin inkhawm banah chuan kan chhungkua chuan kan che mawlh mawlh a, U John-a pawh a che mawlh mawlh mai. Kan inkhawm apiangin miin an en duh bawk nen amah hian nuam lo a tih phah thin a. Ni e, kan khuaah hian amah chentu an awm chu sawi loh, a hmel tha bawk nen, an hmuh ngai lohna nen mi en bik a ni lo thei lo. Putea te ho pawh an rawn phei vek a, kan vai chuan mi 30 lai kan ni bawk nen kan ri nak nak reng mai. Kan makpa tur chu kan phu lo hle mai che a, i hmel thain i hleitling zuar mai si a. Keini fanu meuh chuan i lung a dum zo tak tak ang maw? tiin U John-a lah chu an zawt leh thin a. Ani erawh chuan, Kei hian alawm in fanu hi phu lo ni. Ka hmangaih a ka tan chuan midang aia that lohna a awm lo ve. A lung ka dum lo zawk ang tih hi ka hlau zawk asin, fiamthu ti tak si chuan a lo chhang thin a. Kei pawh ka lo nui se mai. Khawpui a awm rei ve takah chuan ka vun pawh a hma aia engin a mam tawh a. Ka naute ho pawhin min fiam nak nak reng a nih kha. Engpawh ni se in inneih kan rem ti a, kan rinna che hi i tihchhiat loh hram kan beisei. Rinawmna hi nupa nih chuan a pawimawh ber a ni. Feli pawh nu i ni dawn tih hre rengin nu nih tlin takin awm ang che. I fa ni miah lo, mahse hmangaih taka enkawl chu a pa i duh a i hmangaih nih chuan i tih tur a ni, a tih chuan ka bu nghat mai. Ni e, Puipui hi ka hrin ni lo mahse ka tan chuan ka fanu ang mai a ni a, ka ngaina bawk a ni. Le, ar chu kan lo hem tawh ange, in inkhawm ve duh ang. Pawn lamah mai kan chhem kha va ai dun rawh u, an tih takah chuan sawi buai lovin kan pahnih chuan kan inzui chhuak a, Puipui erawh a muhil tawh thung. Thuthleng sei kan dah chuan inngheng rial a thu dunin a kut lian leh a tang sei thlurh chu ka khalh sak neuh neuh va. Zan a rei tawh a, khawlai vak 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 an awm lovin thenkhat chu khawpawnah meichhemin an zai a, a thenin anmahni inah keini ang tho va, arkang vein woofer an play dup dup mai bawk. Sorkar dan zawm vek theih ni hek lo, hun pui lai a ni bawk a, khawlaia hal pawh leh hal mawi lo hal tawk lah bo lo. A nuam hle mai. Thingtlang boruak meuh chu a lo dangin lunglen pawh a zual duh deuh bik a nih hi. Ka vawi khat hmanna mah ni se, ka bula awmin a zir vang te pawh a niang, a nuam ka tih ber tum a ni. A rawn tih thum sup chuan nui sakin a darah chuan ka bei a. Hei vang hian alawm helamah hman ka duh. Khawpui chu intihhlimna leh hlimhlawp tam viau mah se, thingtlang lam hi ka la thlahlel zawk tho thovin ka ring. A theih hram chuan Hman zel pawh ka duh tiin ka phun chhuak sap a. Nangmah chauh lo pawh an chhungte hmunpui lama awm pawhin an rawn hmang fo asin. A nuam an tih zia an sawi fo thin alawm. He lamah chuan hmanlai ang deuha kan la chet avang hian nuam an ti thin a. Khawpui angin thawm ri hut hut lo mah se, nun hahdam tak leh hmun reh raih ngaina tan chuan thingtlang hi Krismas-ah chuan a nawm zawk thu an sawi fo a nia, tiin ka nui var var a. Mei eng thlara a hmel lang chu thlir vang vangin, Nang ang mipa hmel tha hian engtin nge min duh theih le? Ka ti chhuak phawng mai. Chu veleh min rawn melh nghal vutin, Ka hmel tha i tih rualin i hmel that zia hi in hre zawk fo ang che. Ka tan chuan khawvela hmeichhe hmel tha ber i ni tih hi in hre reng rawh, tiin ka hmuiah chuan a rawn fawp zauh va. E, nu, U John-a'n a u hmuiah chu ka nia, kan naupang ber chuan a rawn ti a, a tlan lut nghal. Kan chhungte nui dar dar riin a zui leh nghal a. Ka zak lutuk chuan U John-a chu ka ṭham tawn tawn a. Awi, a va han mawl tak, rawn chhuak suh u ti mawlh mawlh a, tiin ka ner nang nang a, ani erawh a nui hak thung. A hau emai, engah mah ngai suh, kan la innei thuai dawn a, an duh leh lo hmu vel mai mai rawh se. An rawn puitling anga an hrethiam ve mai ang, tiin min kuah bet ran a. An rawn chhuak tawh lem lo. Ka pute te hovin an hau pawh aniang. Mei chu tuah belin kan ai dun reng a. Khua a vawt tawh bawk nen meilum thawhsan pawh a huphurh awm riau zel. Van lam hawi chho ila, arsi nen thla chu a eng ruih mai bawk nen kan awm dan chu a romantic kual vel vek mai. Zana rei takah chuan U John-a ngheng ar ar chuan ka mu thlu leh lap lap thin a. Ani erawh hrethiam takin thutthleng kar lakah chuan min pawm ta zawk a, amah chu ka ngheng ar ar bawk. Ka naute chu puan lum deuh lak tirin kan sin dun a, chu chuan ka mut a ti chhuak zual. A awm ngheng chial chung chuan ka mit chu ka chhing siar siar a. Ka muhil dawn chauh tia ar chu a ei theih tawh thu an rawn sawi tak avang chuan peih lo zetin ka tho chhuak a. Lo mut lum ve tawh nak a laiin an ti hun lo tak zet. Inchhung kan luh rual chuan an lo chhawp thlap tawh a, intur nen lam chuan YMNO ah thliin kan ei nghal zat hlawm a. Kei erawh ka mut a chhuak tan tawh bawk nen ka ei tam lutuk lo thung. I ei zawh leh i mu mai dawn em ni? I meng thei thlawt lo a nih kha. U John-a chuan ka beng bulah chuan a rawn ti a. Ka lu ka thing nar nar thung. Nangmah nen hman dun ka duh ve si alawm. Bakah urlawk zan te a ni ve a. Ka mutthilh daihin ka duh bik lo ti sapin amah chu ka en a. Ani chuan, A nih chuan, Bawihtei ven pahin room-ah kan awm mai mai dawn nia, i nute kan bia nge? tiin ka nute thutna lamah chuan a kal zui a. Engkima ka chhungte a dah pawimawh thiam leh a rawn hmasa thin chuan min ti lawm tak zet. Ka nute pawh chuan an lo rem ti aniang a rawn phei thuai a. Chhuatah a mu thin a, ka nute ho an tlaivar dawn bawk nen mutna a phah theih miau lo vangin an lo rem ti te pawh aniang. Ka room ah chuan lutin ka khum lian lem lo takah chuan tawt deuh takin kan mu hlawm a, a kilah Puipui chu a muhil sak sak mai. Mahsela chutia kan tawt chu a lehlam takah chuan a lawmawm zawk. Khua a vawt tawh bawk nen mut lum a har si a. Kei phei chuan pangti lum ka nei lo bawk nen thlasik hi chuan ka mu tha thei lo hi lum taka inthuam hi ka ngai ziah zel. Tunah erawh U John-a chuan pangti lum a ngah bawk a, nuam ti takin ka mu thei thung. Ka hnung lam atang chuan min rawn kuah a, ka hnaih nghal sauh mai. A lum nuam bik tak zet. Tumah veng thawng lova awm dun ka chak tawh. Khu lamah kan chhuk rualin i nu te kan hruai tel ang a, kan innei tawh ang. I nu te nen kan sawi tawh a, inneihna ropui taka tih ka duh laiin i nu khan i duh dan min hrilh a. Mi tam vak sawm i duh loh thu a dik em? a tih chuan ka lo aw vat a. Ni e, ka duh loh chhan erawh mi tam takin an hriat avang hian kan innei reiin kan hlim reng bik kher lo va, bakah selna a tam thin bawk nen, chuvangin kan chhungkhat leina te bak ka duh lem lo. Nupa nun hi chu lawmpuitu neih tam leh tlemah ni lovin nupa bawk hi kan pawimawh thin. Kan pahnih hlimna bak a pawimawh a awm hleinem. Lawmpuitu ngah chiam pawh hi inneih reina a ni lo va, chuvang chuan kan hmelhriat tha an kim chuan a tawk mai alawm. Ropui taka inneih tluk a hlu a awm lo, mahsela kan nupa nun erawh mite vang ni lo, kan pahnih bawk hi kan pawimawh ber dawn tih i hria ang chu. Inthen leh mai tura inneih lah ka duh hek lo, ka tih chuan ka dulah chuan a rawn hmer salh a. Nangin min then te a nih loh chuan kei chuan ka then ngai lovang che. Hre reng rawh, i duh ang ngeiin inneihna pawh kan kalpui ang, kan pastor pawh ka lo be dawn a nia, a tih chuan ka bu nghat ringawt. Kan in hi hrehawm i ti em? tih zawhna chu ka pe khauh va, thawk la ham hamin, Engvangin nge chutiang chu min zawh? I bulah hian nuam lo ti hmel ka pu thin em ni? a rawn ti let khauh va, ka lu ka thing nar nar ringawt. Anih chuan nuam lo ka tih ring suh. I bulah chuan khawi hmun pawh a nuam, tin, in in pawh hi ka ngaina bawk. Nuam ka ti tih hre reng rawh. In in emaw, nangmah emaw insitin inzahpui ngai suh. Ka tan chuan i nihna ang ang hian i tha tawk. A thusawi chuan min hneh tak zet. A lamah inhirin ka kuah a, ka hmangaih che chuan ka lawm e. Dik tak chuan ka inthiam lo thin a, mi pasal duh tak chhuhsaktu hialah ka inngaihna hian i lakah min ti tim a, ka indem lek lek zel ka tih chuan lungawi loh hmel takin min en a, ka thusawi avang chuan a lawm chiah lo tih pawh ka hre mai. Khatiang kha sawi tawh suh, kan inthen chhanah hian i tel lo, keimah hi dem zawk tur chu ka ni. Chutih rual erawhin min uiresan hmasatu zawk a ni tih chu i hriat kha. Amah a duh thu ngei a kan inneihna pawh tawp a ni bawk. Nangmah intelna i nei lo. A duh a thlang a, kei min duh khawp lovin i rawn awm hma atang daih tawhin ngaihzawng a nei tawh a, sawi buai theih a nei lo. Nang chu min phatsan hnua ka nuna eng rawn keng a, nun thar a zawh tura min puitu i ni tih hi hre reng tawh ang che. Indemna tur i nei lo, tiin min kuah hlu hlu a. Tinge chutiang tih i hriat reng lai pawh i then lova? tiin ka zawt a. Nui sukin, Ka fanu hi mawle, a nih hi ka hmangaih a, ka thisen zawmpui ngei a nihna ang pawhin ka hmangaih. A nu kha ka then nghal mai chuan ka chang lo dawn chiang sa a, chuvangin ka dawh hram hram a ni ber. Mahse khatia nang i lo lan a i enkawl dan te, ka fanu in a ngainat zia che ka hmuh khan ngaihtuahna dang neiin nang lah ka mi duh zawng tak i ni bawk nen, insum zo lovin i lakah ka duhna ka ti lang ta fo a nih kha, tih pahin a nui sak a. Ka awm tir atang khan min lo duh nghal tih a sawi chuan ka lungphu a ti rang zual sawt mai. Min be tha duh ngai miah lo kha nia, min lo duh reng a maw? I phakar hle mai. Ka hlauhthawn zawk tak erawh kan inneih hnu hian U Cindy hi a lo inrawlh ang tih a nia. Mahse engkim hi nang nen chuan paltlang ka huam thung. Mu tawh ang ka mut a chhuak tawh. Tiin ka ham zui bai bai a. Ka mit chu ka chhing nghal hmak bawk. Ani pawh chuan min chhang tawh lem lovin ka hnungah chuan a chul hliau hliau va. Rei lo te-ah ka muhil ve mai bawk. A tukah chuan kan vaiin Christmas thuamhnaw tur kan lei chu inbel theuhin biakin lam kan pan a. Puipui pawh a kawr thar nen a au ve nasa mai. Biakin tualah chuan a tlan kual rei rei a. U John-a nen chuan kan en dun reng thung. Felfel in lo haw ve a ni maw? Kha tunge i bialpa em ni? Hmun danga college ka la awm chuan min rawn bi a, ka lo en nghal vat. Aw a nih hi. In rawn hawnna a la rei lo a ni maw? Ka tih chuan bu nghatin U John-a chu a be leh a, an inchibai pah bawk. Bialpa i nei chhe lo hle mai a, tia U John-a a nuih kual vel chuan ka mit a tikham riau leh nghal. Puipui chu kovin biakin chhungah chuan ka luhpui ta daih a, U John-a pawh chuan min rawn zui ve bawk. A hnung lamah chuan kan pathumin kan thu a, U John-a chu suit nen a induang zur a, a mawi leh pek viau tawh. A pian nalh lutuk ringawt pawh hian hmeichhia chu a hip hneh viau ang tih a hriat. Zai ve la ka tih chuan a nui put put mai. A zai lai hi an ina ka awm tir atang ka la hre lo hrim hrim a, chuvangin ka hre chak zual. Zai ve rawh ka tih leh takah chuan a aw thian khurin a zai ve ta dut dut a. A aw chu a nalh lo pawh a ni lo, mahse zai chu a inhmeh vak lo va, a zai chang fek fawk lutuk a, ka nui chhuak lo chauh a ni. A hla thu lam chu thinrim chunga zai chhuak hi a ang ber a. Nui pat patin hre lo ang mai chuan ka zai a, ani pawh a kha tawk chuan a zai ve ta zauh zauh bawk. Puipui erawh biakin chhung cheina leh mipui che vel thlir chuan a hawi kual nasa mai. Inkhawm banah chuan lengin kan intihlim a, ka Christmas hman tuah chuan a la nuam ber hialin ka hria. U John-a chuan min ngaihsak bawk nen ka hlim takzet. Ka tan chuan ka nuna hlimna rawn kengtu lian ber ka ti lo thei lo. An ina ka awm tirh khan hetiang kan ni ang tih reng ka ring pha ngai lo va. A tuk lama Christmas ruai kan ṭheh te chu ani pawhin nuam a ti hle aniang. Mi che vel chu ngun takin a en a. Fatu te lah an zuan a zang bawk nen sa chu kan hniang hnar viau mai. Puar awk khawp chuan eiin U John-a pawhin a ei tam viau. A chaw ei tam ber ṭum a ni bawk. Nui var varin a chaw ei chu ka en reng a, ka nu lah chuan min rawn hau hlak leh nghal. U John-a lah chutia ka nu in a min lo hau chu a la nui suk zui a. U, hmelṭha i van tih awm em em. U John-a chu i en char char a, in inneih hunah pawh en char char rawh aw. Kan naupang ber bawk chuan a rawn ti leh a. Lalchhanhim, i tawng thei, i chaw kha ei mai mai rawh. Ka lo tih lai chuan midang erawh za takin an lo nui thung. Heng ho mi tih luih peih lutuk hi chu a chang chuan ka ning lek lek zel. U John-a lah hian an mi fiam peih lutuk hi a lawm zawk emaw ni? A lo tuihnih ve ziah bawk a, a la chak lo viau ang. Ka duh tak. Kan pahnih chiin kan awm a, midang an leng chhuak vek bawk nen ka chhang duh thak lo. Hrem ve reng reng ka duh. I thinrim em ni? Tinge min chhan duh miah lova? Le, he lamah lo hawi rawh le. I tih tauh hi chuan sahuana zawng an khawi thinrim i ang thin. A thusawi avang chuan rum zetin ka en a. Ka thin a ti rim deuh bawk. Zawng ka ang i tih leh zawng ang lo chu ngaizawng la ti nia. Min rawn hnaih tawh hauh suh, tiin ka chhuahsan a. Min rawn um zui ve nghal zat bawk. In bula tlangval rual lo awm chu enin ka hnaih a. Lo kal ve rawh fel fel, kan zingah i awm kha ta riau mai. Ka thianpa ve ber Rinte chuan rawn tiin ka darah a rawn kuah nghal thak a. U John-a'n a hmuh chuan a mengrum nghal ul a, a duh leh thinrim mai mai rawh se. A tawng theih lutuk man hi pek ve reng reng a ngai. Chuti lo zawng sim hun a nei dawn miah lo. Mipa thik tur an lo awm remchang chu ka lawm ru em em zawk. Engtin chiah nge a ngaihhriat ka duh. Kan bulah rawn dingin min pawt sawn nghal ta reng a. Midang chuan an lo en thap mai. Haw ang. Ti bul hmukin min kalpui mai a tum a. Chutah ka lo tang ve bawk nen rum deuh tak chuan min en a. Thianpa a duh rih lo a nih kha. Fel fel te chu kan thian alawm a nih. Tiru ka deng ang u. A rawn tih chuan tel ve tumin ka tal aih aih a. Mahse U John-a chuan min man bet tlat mai. I kal lui a nih chuan ka ngaihsak tawh loh che hi i duh tihna a ni ang. Kal ta che. Ka beng bulah rawn phun supin a kalsawn zui nal nal a nih chu. Sual lutuk mai. Lungawi lo zet chuan ka zui a. Inthen mai ang. Inchhung kan luh lai chuan ka ti tawp a. Ka lamah a rawn hnai nghal ruak mai. Engmaw i sawi kha? Kha pa vang khan em ni? Haute thinrim rual i ni tawh lo, kan inthen lo vang. Awlsam takin kha thukha engtin nge i chham chhuah theih zawk le? Ti rum awlin lungawi lo zet chuan a vei kual nghut nghut a, kei erawhin a che vel chu ka en reng thung. A tawpah chuan ka kuah leh ta nge nge a. Then chei duh loh chuan tawngkam mawi ka lakah hmang tawh rawh ti vein room ah chuan ka lut leh ta daih a. Dear John Chapter 12 Ziaktu Mawitei Bawitlung Awi u enteh thawnthu ziah ve ka tum kha ka thulh leh ka nau chu enin ka mit chu ka san ak a. Ka ziah hma atangin thenkhatin a ziaktute an tih dan ka hmuh hian ka ziah phurna bo vek. Tha deuha hrilh leh tih awm lovin mi pakhatin an writer sawi chhia se, an inpun khawm emaw tih turin an rel nghal par par a. A ziaktu kum naupang lam tan phei chuan chawlhsan daihna tham khawp a ni. Tha deuha va comment ai chuan fiamthu ngeiawm tak takin mi sawisel ta comment a. Chumi chuan chuti chuan a ziak a, an ziak hmel tha thei si, an ziak changkang em em ringawt tih te a ni nuk a, ka ziak peih leh si lo. Min sawi chhe ve vak vak ang tih ka hlau, tiin a chawl dat a. Keiin a thusawi chu ka lo ngaithla ve reng thung. A sawina group ah hian thawnthu ka chhiar thin avangin a sawi thenkhat hi chu ka hre ve chiang viau mai. A thente phei chuan a ziaktu tha deuh hrilh lovin pakhatin ziaktu ho sawiselna rawn post se, an ṭim rawn luai luai a. Ka huphurh zo vek an tawngkam a na si. Ziaktu fuihphura an tih dik lohna lai tha deuh hrilh aiin nuihzat nan mi hmuh theihin an post a. Thawnthu a nihna angin a tak ang vek tura beisei loh tur tih an hre lo nge? A lem chu ti kha ti a awihawm loh an han ti a. Mi rilru, a ziaktu rilru, ngaihtuah lek lovin tuarchhel lutuk turah ngaiin an sawiselin an sawi chhi a, nuihzat burah an hmang a ni ringawt. Mizo tawng chu inzir ngai reng a ni a. Hetianga mawi hnai taka inhrilh awm lova fiamthuin an run luih zel chuan ka tan pawh a tha vak angem aw? A tih chuan ka pawmpui viau mai. Naupang te te an awm ve a, nutling patling tena duh tawk mai an han sawi se leh rel hi chu a tha chiah lo. Fuih phur a, hmasawn thei tur a hrilh ai chuan an chhiar lem loh thawnthu pawh an phut khum hrep hrep a. Chutah an duh tawka an sawi chhiat sak hnuah a writer in sawi ve se, an writer duh zawng an sawi khum fak fak a. Dawh thei lo, ziaktu chu a dawh thei tur a ni an ti thla sek a. A thawnthu an chhiarsak duh lo thul. Chutah an thiante hnenah an sual zia leh duhsak tlak an nih loh thuin an han sawi darh leh a. Mizote pawh hi kan mak ka ti thin. Mi fak ai chuan an tlin lohna lai leh an chet chhiatna hlir kan insawi siak a. Keimahniin dawng let dawn ila kan duh miah loh tawngkam chhia zawng zawng kha mi kan sawi khum a. Min rawn chhan let lahin a ti hmasatu kan nih hre lek lovin kan thiante kan pun a. Kan chilh rawn hrep mai thin. Mite hi dawh thei reng leh rilru na ve thei lo turah dah loh tur. Keimahni ang bawka mihring ve tho an nihna hi hriat ve a ngai hle bawk. E, chuti tur a ni hleinem. Han post ve phawt la, sawiseltu tam tak karah hian faktu pawh kan nei ve zel a nia. Chu chu mihring zia a ni. A thenin an sawisel chiang a, a thenin i thawnthu chu an ngaina em em ang. Mihring kan inang lo an tih fo kha. Thenkhat, mi faka fuih phur thiam em em an awm laiin thenkhat erawh chuan sawisel nuam an ti em em thung a, an dawn let duh loh tawngkam kha an hmang fo a, an rilru a tha ngai lo. Khatiang kha sawisel let ila, an nasa duh phian a nia. Chuvangin ngawi reng en liam tawp a tha. Khang tih avang khan hnual reng reng loh tur. An famkim bik lo tih hria la, an theih loh tur titu kha an thik thin alawm. Engamah hma beidawn nghal mai tum loh tur, U John-a nen kan lo pui dawn che a nia, ka tih chuan a bu nghat nghat a. A sawi chu a dikna lai chen a awm, tunlaiah chuan tu pawh kan fimkhur a ngai. Chutih rual erawhin heng te hi nu leh pa te mawhphurhna a ni ve tlat. A sawiseltute ngei pawh kha an fate enge an nih, tawng an thiam reng em? Chungte chu in en let ve a tha. Mi fate an nih avanga duh tawka han tih rawn vak vak thin hi thawnthu chauh loah pawh a tam mai. English kan uar lutuk vang hi a ni pakhat a, tun ang lai thalaiah hian Mizo tawng ziak dik thei lo an tam tawh lutuk tlat. Kan fate lehkha thiam tir kan duh vek a, mahse mahni hnam tawng chhiar leh a ziah thlengin thiam tir kan tum tawh chiah lo niin a ngaih theih. English kan hmang uar leh lutuk a, chu chuan kan fate nun thleng a nghawng a ni. English thiam lo nih kan zak tawh a, chuvang chu a ni berin ka hria. A engamah hma tha deuha sawi pawh awm lova, kan han sawisel vak vak thin hian eng rah tha mah a chhuah lo chiang khawp mai. Ziak rawh post kual a, tin, miin thu tha an hrilh che kha haw mai lovin inzir nan hmang ang che. Khatianga sawiseltu tam tak kha chu an duhsak vang zawk teh a nia. Hmahniah pawh an sawi kha, an ziah dik loh lai leh an tawngkam hman dik loh lai an hrilhin thenkhatin an zawm duh lo va, kha pawh kha an sawisel chhan a ni ang. Mi pakhat tih dik loh hi mi tam takin an tuar tel thin tih hriat tur. Tin, mite sawi avang ringawtin mahni nun tihchhiat hi duh hauh loh tur. Kan hmasawnna tur leh kan hlawhtlinna tur hi midangte thusawi mai avanga kan bansan a nih chuan hlawhtling tlak kan ni lo, tiin a lu ah chuan ka chul sak heuh heuh va. Kan dam chhung chuan mite min sawi dan leh rel dan hian kan nun a hruai chho zel dawn. Sawiselna hi tumruh nan leh tawrhchhelh nan hmang la, fakna tam tak erawh hi chu min ngaihsan vang leh min duhsak tak tak vang a ni kher lo tih pawh hre tel rawh. A lema min duhsaktu hi an awm thei lutuk a nia. A lang a pau a min zilhtute hi kan thatna duh tak tak tu an ni ve fo va, chu chu hriat reng tur. Fakna hi min thlemtu, sawichhiatna erawh kan thian an tih fo kha. Hlawhtlin tumin bei chang chang zawk rawh, i hlawhtlin hma chu engmah kha indal tir tum suh ang che, tiin ka fuih sauh sauh a. Chutia kan lo inkawm lai chuan U John-a pawh a rawn lang hlawl mai. Ka nupui duh tak, a rawn tih chuan ka lo nui sak a. Naktuk a ni ang a, a nupui tak tak ka ni tawh dawn chu a ni mai si a, ka zam ve tak zet. Kei ngei pawhin U Cindy chhungte lam atangin sawiselna leh relna ka tawk nasa. Mahse chung chu inhneh tir ka tum lo. Ka hlimna hi midangte thusawi avanga tlanbo san ka tum hauh lo. I nalh lutuk. Ka mithmul lem vuah chuan ka mitmeng a ti lian bawk nen ka inhmeh phian mai. Kei pawhin mak ka inti. Mite chu an inchei hmel chhe vek a, hmeltha sa pawh an chei hmel chhe zel a, kei erawh min chei hmel tha ka inti thung. Hmelah chhuan tur ka nei lo ropui mai si a. U John, thawnthu ziah ve ka tum a, min pui ve rawh aw. Nang chu hmelhriat i ngah dawn a, ka nau chuan a lo ti zat zat a. U John-a chuan nui sukin a lu ah chuan a chul sak a. Ka chhungte hi a chhungte ang tak taka a en thinna hian amah min duh zual tir thin. Tehreng mai, i tui zawng a nih chuan ka pui em em ang che. Ka thianpa thawnthu chhiar thin a awm a, a channel pawh a lar viau kha maw, kan be dawn nia. Chutih rual erawhin i thawnthu ziah kha ziak liam mai lovin mite entawn theih tur, inzir theihna tur khawpa tha ngaihtuah chhuak ang che. Love story i ziak dawn emaw, pasal tha leh detective lam pawh ni se, a thawnthu piah lamah mi ten thu tha leh zawm mai theih an hman theih tur khawpin ziak la, chu chuan nangmah ngei pawh ka a hruai puitling ang che, tiin a hrilh ve dap dap a. A sawi chu a dik ka ti viau. Hmangaihna thawnthu an ziak a nih pawhin an inngaihzawnna thawnthu piah lamah thu tha tam tak a ziah thei a, a thenin ning viau mah se thenkhat tan erawh fuihtu tha tak a ni lawi si. Kan hun awl a kan ngaihthlak fo nih avang hian a pawimawh ka ti ve tlat. Awle, ka phur tawh lutuk. Ni e, sawiselna ka tawk a nih pawhin sawiselna tha chu inzir nan ka hmang ang a, sawichhiatna erawh ka en kan zel ang, ka lawm e, tiin phur zetin a tlan chhuak zui a, kan en zui vang vang ringawt. Eng tak ang ang maw? Ti sapin U John-a darah chuan ka bei a, ka biangah rawn chul zauhin, A la hlawhtling viau mai thei asin. An phur zawng hi chu ti zel sela a tha. Anmahni an puitlinna kawngah pawh a tha alawm. Chhungte thawh chhuah ring mai lova anmahni an intum theih phei chuan eng hna hmai zahthlak a awm lo. A la hlawhtling ngei ngei ang, tiin a sawi sup sup a. Naktukah chuan dan ang ngeiin ka nupui i ni tawh ang a, thleng zung zung se ka ti hle mai, tiin ka biangah chuan a piai zauh va. Kan innei ang a, I danglam daih ang tih te hi ka hlau, kei chuan engmah pek tur che ka nei si lo, tiin ka en chho ha a. Lu thing nur nurin, I mi hmangaihna leh ka fanu i hmangaihna tur bak ka beisei lo, a dang chu i tih a ngai lo. Keimah in engkim pek che ka tum thung ang, tiin a awmah chuan min kuah bet a. Ka thaw chhuak suai suai mai. A tawngkam chhuak reng reng hian min hneh thin. A thusawi a nghet char a, Thu a tiamin a sawi liam mai mai ngai lo, a takin a ti ngei ngei thin bawk. Dawt min hrilh awm ka la hre hek lo. U Cindy vua leh vang te ho ka ngaihtuah a, tunah min lawmpui anga lang tam tak pawh hian min ring che ve viau thei a, ka hlauthawng deuh thin, mahse chan che ka phal chuang si lo. Hmeichhe sual tak ka nih hi ti sapin ka tha chhuak ham ham a. Ka sawi tawh kha, engmah thiam lohna i nei lo. Inthen hnuah chuan ngaihzawng chu tu pawhin an nei thiang alawm. Keini lo pawh an tam lutuk, tiin a ngawi dat a. A pawi lo ve, Lenrual ten min sel se, kan khawvelah kei lal, nang ka lal nu, Thangvan sangah khian ziah ka nuam, khawvel chhiar atan i sak hming mawi hluan. Zantiang a lo her a, chhawr thla ar kai par tlanin, lengi leh valrual te kan leng e. Chu aia mawi zawk chu i chhing mitah hmangaihna par ka hmu asin, aw Lalrinfel, tih chu a rawn zai khauh va. A biakin zai ni lo ka hriat awm chhun a ni. Chu hla kher kher chu a sa thiam em em lehnghal. Nui seiin, I va han hau tak. Mahse, Taite aw nen a inang tak tak. Mahse ani chu a zaithiam a nia. A zaithiam lutuk hi ka tui ral lo chauh a ni. Ka tih chuan a rawn nui huk a. Chu, kei ai hmeltha zawk tihna em ni? A rawn tih chuan ka nui hak mai. A, i, a zaithiam leh a nungchang hian a ti hmeltha alawm. Mahse nangmah ka duh zawk che. Ka tan chuan John Lalsangliana i ni thung ang. Ka tih rual chuan ka zakah min dek vak a. Ka nui nghal uar uar mai. A lar sia ni chu ka chang chuang lo, nangmah ka duh che a, ka chang thung dawn che alawm tiin ka nui sen sen a. Hmm, nang pawh hi i ler, nitin an chanchin an in post siak a, hmeichhe ho tak hi chu i mit hian hmeltha tih pawih a ngah seng lutuk a tih chuan ka nui chhuak vak vak a, a ti dik ve tho. Hmeichhia te hian duh kan neih tawh chuan a vawrh lar lamah mipa te ai hian kan tangkai fe in ka hria. Tun tum kan icon te ho atang pawh hian a chiang viau mai. Mipa ho lah hian mi sawisel a tur ngawt an lo zawng a, Mizo mipa hi inthik thu a chhe em alawm. Hnam dang mipa kan duh leh in sawisel a, Mizo mipa kan tam lutuk in ti a. Tunah RS-a leh Taitea te, Mawimawi te ho an han vawrh larin an han duh em em a. Mipa bawkin in sawisel leh a, in hmeichhia te hi kan lu in ti hei zo dawn alawm. Hnam dang duh phal si lo, in Mizo mipa pui kan duh lahin in thik tho bawk si in siam thatin ngai. Ka tih chuan a ner nasa mai. Ka tel ve kher lo, keimah min duh rawh ka ti mai a nia, a tih chuan ka nui leh var var a. Taitea chu a zaithiam ka ti a, ka ngaisang bawk. Nang chu ka hmangaih che a, ka pasal tur i ni bawk a, thik tur i nei lo. Ani chuan ka lung a ti leng khawp a. Ani chu ka lung ti leng khawp a zaithiam, nang chu ka lungpu ti rang thei khawp a ka duh lai i ni, tiin a biangah chuan ka fawh sak a. A lawm hmel vur vur viau leh nghal. Ka nupui nih hunah chuan mipa dang sawi phal a ni lo. Ka ta chiah i ni ang a, kei pawh i ta chiah ka ni bawk ang, a tih chuan ka nui hak a. Tehreng mai, a nih chuan thutiang bawh pelh hmasa zawk zawk chu hremna a nep hauh lo vang, tiin ka kut chu ka tipir va a, a rawn tiam ve mai bawk. Chhuak tawh ang. Ka nuin min lo zawng leh tawhin ka ring, tiin pawn lam chu kan pan a. Kum thar zawh hnu lawkah Aizawl lamah kan chhungin min hruai thla vek kha a ni a. Inneih a duh rang lutuk lah chu a thiante ho infiam nan tak an hmang a. A vawi khatna atan a thiante ho pawh ka hmu ve a. Thil ti thei tak tak officer an ni deuh thu mai. An zawm khep khup hlawm viau lehnghal. Mahsela an fel a, kawm an nuam bawk. Kei ngei pawh an bulah chuan ka tlangnel nghal viau a. Nupui nei lo an la awm ve nuk bawk. An bula awm a nuam a, fiamthu an duh bawk nen U John-a'n an ni ang thian a nei chu ka lawmpui viau bawk. Puitling rual tih takah thusawi dan pawh an thiam viau mai. Kei ngei pawh an thianpa nupui tur ka nih angin min ngainep ang emaw pawhin an awm ngai hek lo. Ninawm, naktuk atang chuan an lo ko tawh lovang che ti nghutin pawn lamah chuan min chhuahpui zui a. Nui hak hakin ka zui ve mai bawk. A tuk ni chu rawn inherin biakinah chuan kan thu far a, ka zam lutuk chu ka thaw leh halh thin. Mi sawm tam ka duh vak lo nen biakin chu kan khat tho mai. Rin aiin an rawn ngai pawimawh hle tih a hriat, U John-a duh dan ni miau hek. Pastor-in inneih thutiam min cham tir lai te chuan ka khur dar dar a, thianah ka nau ka hmang a, U John-a erawh in Rema a hmang thung. An lian dun viau mai. Rema hi college-ah zirtirtu niin a thawk a, a fel pawh a fel viau, nupui a la nei lo va, a nel awm hle bawk. Inneih thutiam zawh a zungbun kan inbun tir lai te chuan ka mumang emaw ka la ti rum rum mai. Ka awm hi zam hauh suh. Ka beng bulah chuan U John-a chuan a rawn ti sup a. Ka bu nghat ringawt. Pawnah chhuakin thla kan la ho va, Rema chuan ka nau Lily chu fiam zauh zauhin an pahnih chuan thla te an la dun a. Lily che lai kual lutuk chuan nuih a ti za lek lek. U John-a'n he lama awm turin a ti bawk nen ka hnial viau nangin a awm dawn a, a thianpa dawrah hlawh neiin hna a hmuhsak bawk nen ka hnial duh ta lem lo. Ka nu te pawh kan hnenah awm tir a tum viau a, chu erawh kei leh ka nuin kan hnial thei hram. A nu leh pa lakah pawh a inthlahrunawm lutuk dawn a ka hriat avang a ni. Heti chung hian pawisa a thawn thin tur thu a la sawi zui a. A unaute ho, a nu leh pa bula an la awm bakah hna nei vek an nih avangin a ngaihtuah lo te pawh a niang. In lamah haw hlawmin Puipui chu a pi leh pu te bakah ka naute hovin an awm bawk nen a tlei viau a. Ka pheikhawk sang bunna avanga ka ke hmawrna ut ut chu ka kham tak zet tawh a. Lawi chalin min hruai hma chuan chapal ka bun ta tawp a. Lawi chal atana kan hman lah mi uang lutuk chi a lo ni bawk nen. Kan nui leh hak thin. U John-a min nghak leh lutuk tawh lah a tum bur tawh mai. A thil ngen ho an pekim takah chuan lawi chu phalin U John-a chuan min rawn pawm nawlh a. Inchhung lamah chuan min luhpui a, kut bengin an lo au dur dur bawk. Ka nu hlim hmel chuan ka thla a ti muang huai huai thung. Maulawmna vel buatsaih chu ka hlimpui phian a, U John-a ban vuan chung chuan ka nui har har mai. Chutih lai chuan ka phone ah chuan message a rawn lut hlawl a, enge tih hriat tuma ka en chuan ka thaw chhuak hak mai. Zak thei lo nu, min lo bum vel a maw? Ka pasal min chhuh in i lo nei vel a, hre rawh, in hlim rei hauh lo vang. Ka fanu pawh kha ka rawn hruai ngei ang. Hmeichhe tenawm i la mual pho dawn. Mi pasal chhuhsak tui nih kha. Rawn titu chu U Cindy tih ka hei lo. Thaw ham hamin boruak chu ka hip kawk a, inneihna a rawn lang lo kha ka lawm ve hman tehlul nen a thusawi erawhin min ti hlauthawng viau thung. Keimah lam ai mahin Puipui ka ngaihtuah, kum nga an tlin hma hi chuan nu in an enkawl a, chumi hnuah chuan an duhthlanna a ni tawh dawn thung a. U Cindy hian buaina a siam a nih vaih chuan kan tan chuan a buaithlak ve viau ang tih ka hria. Engei ngaihtuah? Ka beng bula a rawn tih chuan harh chhuak zawkin ka en a, Engmah, ka chau e mut mai ka chak, ka tih chuan nui vur vurin, I mu hahchawl dawn nia, mahse ka phal hunah chiah, tiin ka biangah chuan a rawn fawp zauh a, ka lo nui hak mai. Ruai ṭheh lai chuan keini erawh thla te lahin khawpui pawn lamah kan kal a, kan hlim viau. Ka nau leh Rema pawh an nui dun bawk bawk a, ka en reng. He mite pahnih hi an inkar a dang riang mai. Rema hi U John-a aia naupang daih a, mahse an inkawm ngaih em em tho. A naupan ang aiin a rilru a puitling riau bawk. Hei vang te pawh hi a ni mahna, U John-a pawhin thiana a hman ni. Ina kan haw hnu chuan chaw te chu ei hovin kan ti di nak nak a. Fel fel, i nau hi ka rawn rim thin i phal em? Reman a rawn tih chuan kan en dun ha a. Lily lah a zak chu a thil ei lai hakin a khuh kharh kharh mai. I thu thu ni mai, mahse len dan chin tawk erawh i hriat a ngai ang, tiin ka lo fiam hlak a. A nui vur vur mai. An kum a inthlau deuh sia, mak erawh ka ti viau. Zanah chuan kan nupa room ah chuan awmin ka inbual fai hnu chuan ka mut kawr pan lam a thar kan nei chu ka ha a. Ka zam ru leh phur deuh bawk si chu awm dan tur pawh ka hre lo. U John a inbual zo rawn chhuak chuan min rawn melh nghal chat a, a vawt bawk nen kei erawh rizai chuan ka lo intuam hlun thung. A vawt i ti em ni? A tih chuan ka bu nghat nghat a, nui sukin puan chu a rawn hlim a, min kuah a. I inpeih tawh em le? A tih chuan chil lem khawlhin ka aw a, mahse ka huphurh ru hle thung. Ka mut kawr hak ve chhun chu hlipin ka dar velah chuan a rawn fawp dan dan a, chu chuan engtin emaw tak hian min ti danglam nghal. Ka hmuiah chuan rawn fawp lehin a kut chuan ka taksa chu zei zet hian a chul kual a, keipawh ka awm mai mai thei bik lo. A taksa ruak kang khaw vawh lai pawh a lum ham ham chu chulin ka lamah ka kuah hnai a, ka mit ka chhing chial bawk. Ani pawh a duhthawh ta viau mai. Khumah chuan min delh muin ka mitah chuan a en vang vang a, I mawi tak zet in sit hauh suh aw tiin ka kawr hnuai chu a phelh a, a rawn fawp zui nghal zat bawk a. Er ngang ngangin a lu chu ka awmah chuan ka kuai bet a, ka thaw tawi hak hak bawk. Ka taksa vawt chu rawn lum chhuakin amah mamawhna hlir chuan ka khat tawh. Ka kekawrte chhungah zen lutin a kut atang chuan min play kual a, ka rum chhuak nghal hak mai. Ka nupui, ka ta bik liau liau i ni tawh ti supin a underwear chu a hlip ve a. Ka chil ka lem nghal khawlh mai. Puan chu hlim vekin ka kapkarah chuan a inzep a. Ka hmeichhiatna hnawng chhap a en chuan zam zet leh nghakhlel ru si tak chuan lo enin a kut chu ka vuan bet chai bawk a. Chutah a thil kawng auh chu ka kapbawrah chuan rawn nawr thuak thuakin ka hmuiah bawk chuan a rawn fawp leh a. Ka lo chhang let nghal vat bawk. I inpeih em? a tih chuan bu nghatin amah chu ka kuah bet a. Chutah muangchanga a thil chu rawn ti lut zuiin a tirah chuan a na mai lo. Mahse a lut thuk tual tual a, a na tawlh tawlh bawk. A hnungah chuan thamin ka then chak chak a, ani pawh a rum hawk mai. John, phun chhuakin a hnung zangah chuan ka ham tawn tawn mai. A na lutuk chu ka mittui a tla lo thei lo. Ka taksa chu a tawt nghal vekin ka hria. A vaia tih luh phei chuan ka mit ka chhing sawk a, ani pawh a che mai bik lo. Thawk la ham hamin a hnu feah chuan ka thu hmuhin a che zui a. A nat em avang chuan a tirah chuan nuam tihna pakhat mah ka nei lo. Mahsela a rei telh telh a, a na chu a zia ve zel bawk. A tawpah chuan thlan hliam chung chuan ka taksa chu khur ngawt ngawtin ka zal ta hnak a, ani pawh a bang lo. Ka chungah chuan zawi zeta rawn mu thlain min chul hauh hauh a, Thawk a la ham ham bawk. Tunah chuan ka pasal ngeiin ka thianghlimna chu la in a nupui ka nih zia a fiah ta ngei e. Inthiam lohna ka nei hek lo, a chhan chu ka pasal a ni tawh miau a. Hmeichhe ropui tak i ni. I thianghlimna keimah ngeiin ka la thei hi ka chhuang tak zet che. A tih chuan mitui nen chuan ka nuih ver ver a. Kan pasal te ngeiin inneih zana kan thianghlim tih an hriat tluk a hlu dang hi a awm tam bik hauh lovang. Hmeichhia te kan zahawmna a ni tlat bawk. Hei hi kan hriat reng a tha. Kan pasal te tan lo hi chuan kan hmangaih ngawih ngawih te lakah pawh nupa nih hma chu inphal lo ila. Kan pasal tur an ni ngei em tih kan hriat chian loh avangin nupa nih hma chuan a tua te pawh hi inveng uluk ila. Inneih zanah inthiam lohna tur a awm miah lo bawk. Mipa in min zahna pawh a ni chiang khawp mai. Ka hmangaih che John, ti sapin kuah nghet sauh chung chuan ka mit ka chhing zui ta riai riai a.